Ngaithla ang u. Hebrai ziak bung 13 chang sarih chang 17 kan chhiar leh dawn nia. In hotu Pathian thu lo hrilhtu te che u chu hre reng ula, an awm dana thil chhuak chu ngaihtuahin an rin dan zir rawh u. Chang 17 In hotute thu awi ula, an thu thuin awm rawh u. Chanchin sawi tur an nih avangin lungngai chunga sawi lova hlim chunga an sawi theihna turin in thlarau an ven sak thin che u a ni. Lungngai chunga sawi chu in tana pawi tur a ni si a. A thu thianghlim kan chhiar leh kan sawi tur te Lalpan kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Heng thu hmang hian zaninah Pathian thu kan han sawi dawn a ni. Hebrai mite hi ringtu hmasa kum zabi pakhatna laia kohhran ding hmasa ber te zinga mi Hebrai mi ho kha an ni a. A then chuan Hebrai tlanchhe ho te an ti deuh kher kher a, e, tih duh dahna te harsatna a lo thleng a, Pentecost nia kohhran a lo din hnuah khan tih duh dahna leh harsatna a lo thleng a, chungah chuan hmun hrang hranga tladara awm ta ho te kha, e, an ni te pawh an ti a. Heng hi kohhran bul tanna a tel ho a kha an ni Hebrai ringtute hi. Rom ziakah Tirhkoh Paula chuan e Rom bungkhat thuah khan chang 16 thuah khan chanchin tha chu a tirah Juda mi tan an ni phawt a, chuti chuan Greek mi tan an ni leh a a tia chanchin tha kha. Awmzia chu chanchin tha hrilh bul tanna leh ringtu ni hmasa ber te chu Juda mi an ni, Hebrai hova kha. Chumi dawtah chuan Zentel mi, Greek mi a tih kha Zentel te sawina nen a inang reng a. Chung mite tan chuan an ni leh a tiin a sawi a, bul tanna chu Juda ho kha an nih avangin helaia Hebrai lehkha thawnna pawh hi Pathian mi ni hmasa ber te zinga mi kha an ni a. Chu chu hre ta ila, kum zabi pakhatna laia kohhran ho, Apostol kohhran tia kan sawi thin te kha an ni. Tichuan chung mite hnenah chuan Hebrai ziaktu chuan lehkha a va thawn ta a, In hotu, Pathian thu lo hrilhtu te che u chu hre reng ula, a nawm dana thil chhuak chu ngaihtuahin an rin dan zir rawh u, a ti a ni. A awmzia chu kohhran ding hmasa ber te hnenah khan in hnena chanchin tha rawn hrilh a, kohhrana lo awm tirtu che u rawngbawltu hmasa a tawi zawngin kan hriatthiam theih nan Apostol te ti mai ang aw. Khang hun lai rawngbawltu chu Apostol te kha an ni deuh vek mai a, Tirhkoh Paula te ho te, Petera te, Johana te ho te, Luka te ho khang Lal Isua Krista zirtir tirhkoh hmasa ho te kha an ni. Chung tirhkoh te, Apostol te nun dan chu ngaihtuah ula, a ti a, an nungchang te kha lo thlir a lo entawn turin a ti a nih chu. Tin, chu mai chu ni lova a dah pawimawh leh a sawi pawimawh em em chu an rin dan zir rawh u, a ti a. A awmzia chu enge kan tih chuan Kohhran te hnena fuihna thu leh Kohhran te nena thurawn tha tak mai Hebrai ziaktuin a pek chu a tira Apostol te rin dan kha zir rawh u tih hi a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A pawimawh khawp mai. A tira Apostol te rin dan kha zir rawh u tiin Hebrai ziaktu hian thu a chah a. Chumi a pawimawh em em na chhan chu nizanah khan tawi tein ka sawi tawh a. Khawvelah hian pawl hrang hrang, NGO hrang hrang te kan awm a, mak deuh mai chu pawl kan indin, NGO hei tlawmngai pawl chi hrang hrang kan indin ah te hian, association kan indin ah te hian kan uluk em em a, eng angin nge kan uluk kan tih chuan a tira mi ding hmasa tawh te din dan entawn zelin pawl kan indin thin a ni. Yma hi kum 1935 velah khan a lo ding a, chumi yma ding tawh te tih dan entawn zel chuan hmun hrang hrang leh khaw hrang hranga yma ding tawh khan motor pangngai thlap, thil tum pangngai thlap danglam miah lo a tira mite motor leh a tira mite tum dan reng chhawm khan an lo ding thin a ni. MZP pawh chutiang chuan Mizoram pawl lian hrang hrang zingah 1946 ah a lo ding a. MHEP pawh 1974 vel a lo ding a. MUP te pawh chutiang chuan 1961 bawr velah a lo ding a. Kha heng pawl lian kan lo din politics ah pawh mnf te, MPC kan tih thin te, Congress kan tih thin te pawh an awm a, chungte chu hmanah a tira ding hmasa tawh te din dan leh an din chhan ang zel hian an ding zel a ni. An thupui pawh a inang zel. A tira mite thupui ang thlap kha an chhawm thin a ni. Chutiang chuan khawvela pawl kan indin te hi kan ngai pawimawh em em a, kan din uluk em em a, a tir a mite tih dan angin kan din thin a. Mahse pawi em em chu Kohhran a lo din zel hian a tir a mite tih dan entawn duh miah lovin kan lunglen zawng zawng te, kan nuam tih zawng zawng te, a pawm awlsam zawng zawng te hian Kohhran kan din ta tawp tawp mai thin a ni chu mawle. A pawi em em a ni. Engatinge Kohhran chi hrang hrang hi a lo tam em em kan tih chuan a tira mite tih dan entawn lova keimahni duh dan leh keimahni ngaih dan anga kan pawm thiam theih dan tur te, kan hnam mil te, kan ram mil te, kan tawng mil te, kan rilru mil te, kan duh dan mimal duh dan mil ang te hian Kan ngainat zawng leh kan duh dan kan duh dan zawng ringawt mai thlir a, pawl kohhran a kha kan thlir thin avangin pawl hrang hrang kohhran hrang hrang kan lo tam ta a ni. Mahse hengah hian a tir a mite tih dan hi entawn nachang hria ila chuan khawvelah hian a tiang hian pawl hrang hrang tam tak a ding miah lovang ti rawh u. Kohhran hi khawiah nge lo din kan tih chuan Kohhran chu kum zabi pakhatnaah AD 33 bawr velah khan Pentecost niah a ding a ni tih kan hmu a, Tirhkoh thil tihah a record kan hmu vek a. Chutah chuan Pentecost nia Kohhran lo ding chu engtin nge an lo din kan tih chuan Pentecost ni lo thleng a, Thlarau Thianghlim a lo thleng a, an hnenah chuan Thlarau Thianghlim baptisma an chang ta a, tawng dang tein an lo tawng ta a, tichuan tawng hriat lo te khan an ri ta nuaih nuaih mai a, an thawm kha a lo ring a, maksak deuh deuh te khan an awm a niang chu, zu rui emaw an ti a ni miin. Zu rui chu an awm dan kha mipa ngai awm danin an awm lo. An kal te pawh an pai chur chur a, an kal chur chur a. Kawng zau takah pawh leng mang lo ten an pai a. An tawng te hi an sehchilh nawk nawk mai a. Aa, a sap tawng pawh thiam mang lo, vai tawng pawh thiam chuang lo hian an risk nawk nawk a, zu rui chu an zia a mak a ni. Chutiang chiah chuan thlarau thirim dawng te pawh kha A dawng ve lo te tan chuan mak tih tling tur khawp khan tawng hriat lovin an lo tawng a, an tawng dan te kha a lo danglam a, a lo mak a, an riat deuh nawk nawk te pawh a ni ang. Tin, taksa chianna te pawh an lo changin an lo tul in an lo pai chawn chawn te pawh a ni maithei. Zu rui an ni emaw an ti nih chu. Zu rui ho hi a mak khawp mai ta rawh u. Zu belah hian sap tawng te, vai tawng te hian bilh tel nge a ni. Primary school pawh chhuak mang lovin zu an han ruih tawh hi chuan sap tawng a tawng phet an tum tlat mai a ni. Kan nupa hian sawi dawn se sawi tur a hre teuh mai thei a lo tawng tawh a ni pawh hian. Primary school pawh chhuak lo hian sap tawng a tawng phet hi kan tum mai a ni. Vai tawng a tawng phet te hi kan tum a, zu ah hian an bilh tel nge pawh chu ka hre lo a. Chu zu rui chu an ziak kha dang a ni. Mak kan ti thin a ni. Kan nuih te a za chang chuan. Pentecost nia mite pawh kha zu tho rui emaw an ti a, an awm dan te, an chezia te, an tawngkam te kha a lo danglam ta engvang nge kan tih chuan Thlarau a chhun kha an awm vang a ni. Lalpa fak an awm rawh se. Chu chu ni, Thlarau thirin baptisma changtute chu tawng tharin an tawng a, lei tih danglamna an chang thin a ni tih hi Kohhranhoten kan ring ta tlat a ni. A chhan chu a tira miten an chan avangin. A pawimawh a ni teh rawh u. Taksa chenna te nen khan nasa takin an ti a ni ngei ang. Chu chu keini pawh chuan kan rin dan a lo ni a, kan pawm dan a lo ni a. Tin chu mai chu lo ni lova mi in mak tia an lo pun khawm ve leh khan Petera chu a ding ta a, zirtir apostol dang 11 khan an dinpui a, an zavaiin an ding ho tihna a ni chu. Awmzia chu thusawitu tur Petera kha an thlawp thlap a, an support hle tihna a ni. Petera thusawi kha an pawmpui, an thawk tihna a ni. Tah chuan Petera chuan engtinge thu sawi tak? Zurui kan ni lo, Zawlnei Joelan bung hnih chan 28 thu ah a lo sawi tawh a kha a rawn la chhuak ta a. Joelan zawlneiin a sawi kha a lo thleng a nih hi. Ni nunungah chuan mi zawng zawng chungah ka thlarau ka leih ang a, chuti chuan in fanu in fapa ten ka thu an hrilh ang a, aa in pitar in putar ten mumangah te an hmang ang tih kha a lo thleng a ni. Tichuan, aa Lalpa ni ropui leh rapthlak tak a lo thlen hmain ni thim a chang a, thla thisen a chang ang a. Lalpa ni ropui leh tak leh rapthlak tak a lo thlen hmain nimahsela Lalpa hming lam apiang chu chhandamin an awm ang. Tichuan, Lalpa hming lam apiang chhandam a chhandama an awm theihna tur atan chuan thu a sawi chhunzawm zel a. Isua Krista ti hian khaikhawm ta ila, Isua Krista kha kan chhandamtu a kha, nangni chuan in duh lova misualte kutah in man tir a, tichuan in ti hlum a, phum in awm a, tunah chuan Lal leh chhandamtu ni fawmin a tho leh daih tawh. Chu chu Israel hnam tin hian hre mawlh rawh se a ti ta ni chu mawle. Awmzia chu eng nge? Hun nununga Thlarau Thilim baptisma lo thleng tur thu sawiin mi zawng zawng tan Thlarau Thilim baptisma chu a ni tih kha a sawi te te a. Chumi veleh chuan Lal Isua Krista thihna te, Lal Isua Krista phuhmawmna thu te, Lal Isua Krista a thaw leh thu te chu an sawi ta a. Chu Thihna hneh a tho leh ta. Thihna pawina a chelh hlen rual lo. Isua Krista chanchin a sawi khan eng nge ti chiang ta kan tih chuan Isua Krista an duh loh an hnawl a kha an chhandamtu Zawlnei Isai ziak bung 43 chang 11 ah Lalpa Pathian Jehova Pa Pathian kan tih a khan keimah hi chhandamtu awmchhun ka ni keimah lo chu chhandamtu dang reng Reng an awm lo tiin a sawi a. Tichuan chu chhandamtu khawvela lo kal Isua Krista kha Israel-te chuan an lo duh lo va, misualte kutah an pe a, an ti lum a, phumin awm a, nimahsela a tho leh ta tih an sawi takah khan thihna hneh a tho leh, thihna chunga thuneitu, mahse a tho leh hnua lal leh chhandamtu ni leh ta chu Isua Krista kha a ni tih an hriat ve leh chuan Israel-te chuan chhandamtu an neih awm chhun chu Jehova, Pa Pathian kha a nih tlat avangin ani chuan anmahni chhandamtu tur an Messiah a kha an Pathian mihring a rawn chang kha a lo ni tih an hriat tak ve leh khan mahni chhandamtu pawh duh lo an ni a, chuvang chuan an thinlung kha chhun ang a lo ni ta a ni. An lungai em em a, na an ti a, pawi an ti a. Mahni chhandamtu pawh duh lo tan chuan chhandam ngaihna a awm lo, chhandamna kawng a awm tawh lo tih kha an hria a ni. Chuvang chuan pawi an ti a, an lungngai em em a, an thinlung chhun ang a lo ni ta a. Tichuan, tirhkote hnenah chuan ti hian an ti ta a, Unaute u, enge kan tih tur? Chu chu enge awmzia? Kan chhandamtu pawh kan duh lo va, keimahni chhandamtu ngei pawh kan lo hnawl a nih si chuan chhandam kan nih ve leh theihna tur atan enge kan tih tur an ti nih chu mawle? Chu zawhna chu va pawimawh em? Vawiinah hian pawl hrang hrang hi inzawt ta ila, chhandama kan awm theihna tur atan enge kan ti tur tih hi inzawt ta ila, kan chhan dan tlangpui turah chuan engmah tih a ngai lo, ring mai rawh tih hi a ni ang. Kan chhan dan tlangpui turah chuan engmah tih ve ngai lo, ring mai rawh. A then chuan Kalvari tlang Krosa Lal Isua Krista i sualna avangin a thi a, a tho leh a ni tih i ring em? Ring e, a tawk mai alawm, chhandam i ni alawm an ti ang a. Thenkhat chuan Lal Isua Krista i Lal leh chhandam tu a pawm mai rawh an ti ang a. Camping-ah te pawh chuan intihpian thar dan chi hrang hrang tam tak miin an dap chhuak ang. Zahna kawn, kaltlang te, cross pu te, sual puanna te, inhlanna te, chutiang chuan chi hrang hrang kha piantharna dan an chhawp chhuak thin. A ni leh a tir a mite hian eng nge an tih ve, engtin nge an sawi ve tih hi en ta ila. Unaute u eng nge kan tih tur an tih ve leh chuan Tirhkoh Petera chuan ti hian a ti ta a, Simula insual ngaihdam nan Isua Krista mingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan Thlarau tirin pek hi in hmu ang a ti ta ni chu Lalpa fakin awm rawh se. Sual sim tur ha Isua Krista kha an chhan damtu a ni tih hretuten an tih tur chu sual sim tur, sual ngaihdam nan Isua mingin baptisma chan tur, Thlarau tirim dawn tur. Petera'n a sawi zel a, Chu chu nangmahni vawiin a lo kal khawm te tan chauh a ni lo, in fate tan pawh a ti chu an thlah la kal zel tur tan pawh khan a ni. Tin chu mai chu la duh tawk lo a, hla taka mi zawng zawng tan pawh ti nih chu. Pentecost ni Juda ho tan chauh khan ni lo, nang leh kei Zentel, he Mizoram chhunga mite tan pawh ram dang danga mi, khawvela mi zawng zawng tana chhandamna tur kawng awm chhun chu Isua Lal leh Chhandamtu, Isua Pathian a neitu ni piah lamah hian maw sual sim a ngai a, Isua mingin baptisma chan a ngai a, Thlarau thilin baptisma chan a ngai bawk a nih chu mawle. Chu chu Petera chuan, In thlah, in fate tan, mi zawng zawng tan, Lalpa kan Pathianin a hnenah a ko apiang te tan a ni e, a ti a. Pathian ko a in ngai, Pathian mi ni tur a in ngai, Pathian nen thlen tum te tan chuan Isua chauh Pathian a nei a, sual sim a kan sual sim tak ngaihdam nana Isua minga baptisma chan a thlarau tirim dawn tur tihna a nih chu. Lalpa fakin awm leh rawh se. Chu chu ni, Hebrai ziaktuin Hebrai Kohhran, Hebrai mite hnenah, In hnena Pathian thu hrilhtu che u Apostol ho kha, an awm dan chu ngaihtuah u la, an awm dana thil chhuak chu ngaihtuah u la, an rin dan zir rawh u, a tih avangin, tute rin dan nge kan zir ang kan tih chuan, Paul hming lamtute Paul emaw rindan kha ni lovin a tir ber a mite rindan kan va en ang a, Kohhran chu a tirah khawiah nge a lo pian tih kan inzawt ang a, Pentecost ni a lo pian kan ti vek ang. Ani chuan tute rindan nge kan en dawn kan tih chuan Pentecost ni a Kohhran lo pian te rindan kan en dawn tihna a lo ni leh ang a. Ani leh chuti chuan khawiah nge an rindan chu kan hmu ang kan tih chuan Tirhkohte thil tih bung hniah kan chhiar ang a, thlarau thilim an dawng a, tawng hriat lo ten an tawng a, nasa takin zu rui ang maiin an lo awm a, tin chu mai chu ni lovin Isua Krista kha an chhandamtu, chhandamtu chu kan sawi tak ang khan Isai bung 43 chan 11 ah Jehova kha chhandamtu a ni. Isua hi kan chhandamtu a ni kan tih dawn chuan Isua hi thuthlung luiuna Pathian kha a ni kan tih a ngai. Isua chhandamtu ah pawmin, tichuan sual chhimin, Isua hminga sual ngaihdamna changin Thlarau Thirim baptisma changtu kan nih a ngai a lo ni ta a, chu chu a tira mite rindan kha a nih avangin vawilah hian engati nge chutiang ang rindan nei lo chuan pawl tam tak kan awm ta kan tih chuan a tira mite rindan kan entawn duh lo va. Keimahni pawl tih dan te, khawimaw lai thuhriltu tih dan te, khawimaw laia rawngbawltu tih dan te, khawimaw laia mithiam tih dan te, aa hma khawsanga kum 100 na laia kohhran ni si lo, kum 200 na leh a hnu lama kohhran lo ding ho leh thurin thar lo chhuak taka kan entawn thin avangin a tira mi kan entawn duh loh avangin pawl hrang hrang kan awm ta a ni. A tir ami tih tih dan hi entawn vek ila, Pentecost nia kohhran lo piang te tih dan hi entawn vek ila chuan vawilah hian keini chauh hi he khawtlangah pawh hian kan ni lo ang. Khawtlanga in zawng zawng hi kan zinga tel ve vek tur an ni ang. Engvang nge a tir ami te tih dan an entawn chuan an tih ve nge ngei a ngai a. Chu chu keimahni tih dan bik emaw an ti a, he United Pentecostal Church, UPC rin dan bik leh UPC thurin emaw an ti a, a tir taka Pentecost nia Kohhran lo ding te tih dan a ni tih lam hi an ngaihtuah duh lo reng reng. Mahnia ka sawi tawh kha, Aizawlah kan kal a, kan kalkawngah, Kohhran pakhata an upa fate kan chuanpui a, an bulah pawh ka ti a, Paul hming sawi miah lovin a tira mite tih dan hi entawn tur a nia. Tlawmngai pawl kan indinah te, association kan indinah te hian a tira mite tih dan zelin kan ding a, chu chu pawl dik tak tihna a ni. A tira mite tih dan entawn lo a, a pawl hming in ang tho mah se pawl dang a rawn din khan chu chu pawl suak, pawl lem, pawl dik lo tihna a ni. Entir nan YMA chuan a motto ah hunawl hman that Zofate hmasawnna ngaihtuah Kristian nun dan tha ngaihsan tih a nei a. An thupuiah chuan YMA nihna sawifiahna chuan YMA chu tanpui ngaite tanpuitu a ni tih kha a ni. Chumi thupui neiin chu motto, chumi motto chu neiin YMA a lo ding a ni. Kan khuaah hian YMA lo ding ta se, YMA chu mahni khawbil tana hnathawktu tur, kan khawtlang chiah ngaihtuahtu tur, mahni hamthatna haitu tur ti khan YMA tih kha lo ding ta se. A tire mite thupui leh a tire mite din dan leh heta mi din dan kha a in an loh chuan yma tih ve ve a nih chuan khawi zawk chu nge dik kan tih chuan a tire mi dik a hnunga lo ding chu a tire mite tih dan anga a rawn din loh chuan yma suak tihna a ni. A dik tiro u. Chu chiah chu a ni. Hei party ah te pawh Mizoram ah Mizoram Tualto party ah chuan mnf kha an ding a, mnf chuan Pathian leh kan ram tan an ti a. Kan khuaah hian mnf lo ding ve leh ta se, Pathian leh kan ram tan ti tawh lovin, kan chhungkua leh kan khawtlang tan tih hian rawn ding ta se, mnf suak tihna a ni chu, mnf lem. A hming a kha chu inang mah se, a tak nih tir chu tu chu a tir a mite dinna a din leh din loh kha a ni. Chutiang chiah chuan Kohhranah pawh hian kan dik leh dik loh Min tifiahtu a chu kan hming ni lovin a tira mite tih danin kan ti em tih hi a ni. Chu chu a pawimawh em em a chu a ni. Chuvang chuan a ni, zanah hian keini United Pentecostal Church kan lo nih hian kan hming avanga kohhran dik kan ni lova, kan dik a ni kan tih ngam thinna chhan chu Petera sawi dan ang thlepa sawi chhawngtu awm chhun kohhran kha kan ni a. Lal Isua sawi pawh pakhat mah paih leh belh nei miah lo a sawi chhawng theitu awm chhun kan ni a, Tirhkoh Paul a pianthar dan ang a piangthar awm chhun kohhran kan ni tlat a ni, Lalpa fak nam rawh se. Chu chu lawm kan dik bik a ni kan tih thinna chhan ni. Paula hian a pianthar dan an sawi te kha Tirhkoh te thil tih bung 22 chang 16 ah khan en mah rawh u. Damaska daiah Engin a chhun let tawp a Pathian inlar a hmu a, mitdel thak khawpin Pathian nen an intawk a. Tah chuan chu inlarna a hmuh hnuah chuan a duh tawk mai lo va, Khuaa lut la i tih tur an hrilh ang che an la ti chauh a nih chu. Mizorama kohhran hrang hrangah hian tunlai anga thil thleng ni ta sia chuan Paula hi Damaska khua a lut hman miah lo vanga inlarna a hmuh ve leh khan speaker an hruai kual nghal char char a. Mizoramah hian inlarna hmuh hi chu speaker nih hi an tling khawp mai a. Mak a ni tiraw u. Speaker ah an ruai chur chur zel inlarna fahra te te hmuh pawh speaker ah an ruai chur chur zel a ni. Maksak deuh deuh a thil sawi tiam leh maksak deuh deuh thil tih tur hre tiam apiang hi hrenem apiang hi speaker tha an maw an ni emaw tih mai tur khawp hian rawih an hlawh leh nghal a. Paula te hi maw Paul dang chu ni sia chuan Baptisma an chantir hman dawn lo reng reng inlarna hmuh ve leh khan speaker an hruai daih dawn a ni. Baptisma chang hman miah lo ang. Mahse, Paula chu Damaska daiah Lal Isua Krista inlarna hmu a, a hring a hranah Isua Krista nen an inbiak zawh chiah khan khua lut la i tih tur an hrilh ang che an ti a, a ti a. Pathian chuan, Tichuan, Anania hnenah Pathian thu lo thleng a, Saula hnenah kal rawh. Anania chuan, Ka hlau, ka duh lo chu chu i mite man tirtu leh ti duhdahtu kha a ni si a. Mahse, kal mai rawh, ka hming avangin hriawm engtiang a nasa vel a tawrh dawn ka la hriat tir dawn a ni, a ti a. Tichuan Anania chu Saul-a hnenah Paula a nih hma khan a va kal ta a. Ani chu mitdelin chaw pawh la ei lo khan a lo la thu reng a nih chu. Anania chuan, Ka nau Saul mit vang nei rawh tia mit ata phuli pakin a lo tla ta a. Chu velah chuan engatinge heti hian i lo awm reng? Tho la, ama hming lam chungin ama a tih a chu. Isua Krista a mi kha mi amah tih a kha hming aiawh pronoun a ni a, tu hming aiawh nge kan tih chuan Damaska daia a tawh Isua Krista kha mawle. Isua Krista hming aiawhin amah tih a ni. Chu chu Isua Krista tih tlukpui a nih chu. Umm. Entir nan rawngbawltu ka ni a, Pastor K Vanlalhlimpuia tiin min hria a. Tichuan ka haw ta a, helai tang hian ka haw ta a tehkhin nan. Ka pheikhawk kha ka theihnghilh hlauh mai a, kan upa hian tu pheikhawk nge mawn le an han ti ang a, an nuin ah Pastor khan bial a rawn fang a, ama pheikhawk kha aniang ti ta se, ama pheikhawk kha aniang a tih chuan Pastor pheikhawk kha aniang, Pastor Vanlalhlimpuia pheikhawk kha aniang a tih naiin ang reng a nih chu, chu amah tih a kha hming aiawh a hman a ni. Hming kan sawi tawh chuan a lehpekah khan a aiawh hming sawina tur atan pronoun kha kan hmang thin a, hming aiawh maw? Chu chiah chu. Ama hming lam chungin baptisma chang la a tih chuan Damaska daia a rawn tawh tak leh a biak tak Isua Krista sawina kha a ni a. Awmzia chu Isua Krista hming lam chungin baptisma chang la i sual tliang fai rawh a ti nih chu Lalpa fak an awm rawh se. Paula pianthar dan te hian tunlai camp chhuak te an piangthar ngai lo reng reng. Mahni ah pawh. Kan rawn zin dawnah khan kawng lai takah camp campers ho kha an lo awm khawm a, buara kha tian hak theih tur hian an lo siam a, an lo ha thup mai a, kawngpui an lo tawngtai dawn a ni. An piantharna kawng a nia chu chu. Pawla piantharna kawng nena a inang lo reng reng. Pawla pianthar dan chu Isua Krista Damaska daiah a tawk a. Isua hnenah khan Pawla hi, Pawla a nih hma khan, Farisai a nih lai khan, Jehova chauh Pathian a neitu Juda, Juda mi a ni. Juda mi Saula khan Damaska daia a tawh kha Lalpa tunge i nih? a ti a. Chu Juda hovin a Lalpa an tih reng reng chuan Jehova an sawi na vek a ni. Lalpa tunge i nih? a tih khan a han be ta a. Van atangin Lalpa tia a han koh khan, I tih duh dah Isua ka nih a rawn ti nih chu. Awmzia chu, Juda hovin a Lalpa tia an koh thin kha Isua Krista a ni tih hi Paula'n a hre chiang lutuk. Damaska daiah khan a hre chiang der. Chu mai chu la tawk lo va, khua a lut a, Isua hming lam chungin baptisma a chang ta. Tirhkote thil tih bungkuah khan kan en let chuan, tichuan baptisma chan hnuah khan a lo harh ta, chaw te ei a lo harh ta a ni tih kan hmuh chiah kha maw? Tunlaia mi tam tak ten Bible a record awm miah lo Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tiin baptisma an chang a. Keini chuan Isua hmingin baptisma kan chang a. Isua hminga baptisma chang chauh record a awm sia, enga tinge in tih ve loh kan tih hian, a a chang a chantirtu in Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tiin a chham a, a changtu in Isua hmingin a lo chang alawm an han ti. Chutiang a chan tur chu ni em? Paula chan danah chuan Isua hming lam chungin baptisma chang rawh tih ni vangin a lamtu hian Isua hmingin a lam ngei ngei a ngai. Chu chu ni, UPC te hi kan dik bik kan tih ni thin na chhan chu Petera sawi ang te hian kan sawi dan hi a inang thlap a, Paula pian thar dan leh kan pian thar dan te hi a inang thlap alawm. Chu chu a pawimawh em em a ni. Chuvan chuan Kohhran note u, zanah hian a tir ami Kohhran note rin dan ringtu kan nih avangin chutah chuan nghet Tak leh rinawm takin kan awm a ngai a, he kawng chauh lo hi chu Pathian hian min thlentu tur kawng dang a awm lo a ni tih a tharin khan an leh ngawk hai. A tawpna tur atan chuan chutiang anga in hnena Pathian thutak hrilhtu, a tir a mite thu hril ang taka hriltu, rawngbawltu in hotute thu chu awi ula an thu thu in awm rawh u tih hi a van pawimawh em. Kohhran hote hian kan mamawh em em chu thuawihna a ni. Pathian ringtu leh Pathian neitu ni si thuawi lo nih hi a inhmeh lo va, ringtu tih leh luhlul daih a inhmeh lo va, ringtu chuan dikna kawngah thu a awih tur a ni. Thil dik takah thu a awih tur a ni. Rawngbawltuten thil dik tak an sawi chuan chumi thu chu an awih tur a ni. Engvang nge kan tih chuan inthlarau vensaktute an ni a, in chanchin sawi tur an nih avangin lungawi lungngai chunga in chanchin an sawi chu in tan a tha lo. A ti nih chu. Pawimawh hle mai. Ah, in tana tha lo pawh ti mai lo, in tana pawi tur a ni a ti. Awmzia chu enge? In chanchin sawi tur tih chuan tehkhin nan kan upa chanchin hi thenawm pa hnenah, kawmthlang pa, kawmchak pa hnenah ka thiante bula ka sawi kha chanchin sawi tih hian a awmzia a ni lo. Helaia chanchin sawi a tih awmzia chuan Pathian hnena thlen a ni. Awmzia chu. Inzinga Lalpa leh a Kohhran ho rorelna chuan rawngbawltu ni turin, inchunga hotu ni turin min an dah ta a. Chungah chuan kei hian dik takin Pathian rawngbawlna hi thianghlim takin dik takin ka thawh a ngai a. Chutianga dik tak leh rinawm taka thianghlim taka rawngbawlna ka thawh chuan ka thuawi kha ka enkawl te chuan an bat a ni tihna a nih chu. Mahse, tehkhin nan kan hotu, kan hnena rawngbâwl hna a thawk a, Pathian thu dik tak min hrilh a, rinawm leh thianghlim taka kan zinga rawngbâwltuten tih dan tur leh awm dan tur min hrilh a kan awm duh loh hian an thinlung rawngbâwltute thinlung tina khawp a luhlul kan chhuah te, sualna kawnga kan tlan te hian rawngbâwltuten lungngai taka Lalpa chumi khami chu ti a kan chanchin Pathian nena an thlen hi kan tan a pawi a ni tih hriat tur a ni. In chanchin i Pathian nena ka lo thlen dawn ni ah chuan, Aw Lalpa, an ni kohhran an thawh ho na te, an in hmangaih te van ropui em, ka van lawm em ti a, an ni hi malsawm zel ang che ti a, in tana ka lo tawngtai na te kha in tan malsawmna a nih chu mawle. Mahse chutiang ni lova Lalpa an ni kohhran hi chu theihtawpin thil tha leh kawng dik kan inzirtir a, ringtu awm dan tur te leh kohhran awm dan tur pawh kan inkawhhmuh a, mahse an awm dan te, an mimal nun leh kalphungah reng reng mai hian thu an awi si lova, thil tha kan inkawhhmuh a kan inzirtir chungin an awm dan hi a tha si lova, sual lo kawngah an tlan zel bawk si a. Kohhran ho awm dan tur angin an awm duh bawk si lo a, Lalpa, engtin nge maw ka tih dawn le? He mite kohhran avang hian ka thinlung a va han em? Ka phur a va rit em? Lalpa, engtin nge maw ka tih ang le? Tih hian lungngai takin in chanchin hi sawi ta ila chuan Hebrai ziaktu chuan chu chu in tan a pawi a ti. A tha lo pawh ti lo, a pawi a ti. Tha lo tih satliah ai khan pawi tih kha A pawi hle zawk a ni. Pawi tih chu hei awmzia chu thil pawi hi ni mai. A pawi a ni. Tha lo zawng zawng hi a pawi lem lo. Hmel tha lo te pawh kan awm a, a pawi tih na ni chuang lo a. A hmel chu pawi mawng e tih chi ni lo, a hmel kha tha lo a ni ve mai maw. Tha lo zawng zawng hi a pawi lem lo. Mahse pawi erawh hi chu a tha lo vek thung a. A pawi em em. Thil tha lo, thil chhe tawp sawina a ni. Chuvang chuan in chanchin kan upa emaw member te pawh in za vai hian lo ni sela, nun dan tha leh awm dan tur te, Pathian ringtu leh Pathian neitu awm dan tur kan inhrilh mawlh mawlh laia thu in awi lo te emaw thu kan awi lo te hian rawngbawltute hi thinlung na tak leh phurrit tam tak phurin keimahni avangin an awm thei a. Chumi an lungngaihna avanga kan farnu chumi khami chu ka nu naupa chumi khami chu tia in hming lam emaw nangmahni avanga lungngai taka Pathian ena chanchin kan thlen chuan in tan thil pawi tak a thleng thei tihna a nih avangin hotute kan chunga roreltute thu awiin Pathian Kohhran leh Pathian ringtu kan nihna danah hian rinawm takin kan awm tur a ni tih a tharin i hre nawn leh ngawk hai. Rawngbawltute thu awih that em emna chu thil tha lo min zirtir ngai lo hi a ni. Tu man Pathian thuchah sawiin ruk ruk dan tur min zirtir ngai lo. Tu man Pathian thuchah sawiin ei ruk dan tur min zirtir ngai lo. Tu man Pathian thuchah sawiin Uire dan tur min zirtir ngai lo. Tuman Pathian thuchah sawiin dawt sawi dan tur min zirtir ngai lo. Thil tha lo leh thil fel lo hi rawngbawltuten tuman min zirtir ngai lo. Rawngbawltute thu kan awih loh avangin zel te kan tang a, rawngbawltute thu kan awih loh avangin thunun ngai ten kan awm a, hauh ngai ten kan awm a, zilh ngai ten kan awm a, kan mual fo thin a nih hi. A tawpah chuan rawngbawltute bawk kan maw leh thin a. An thu hi awih mai ila, an vawikhat sawi hi awih mai ila. Khawvel hi a nuam ngawt ang. Tumah kan sual lo vang. Mahse an thu kan awih loh avangin kan sual thin a, kan lo chak lo leh thin a ni. Chuvang chuan una duh tak teh u, a tir ami te tih dan, Apostol te kan hnena Pathian thu lo sawi tawh thin tute rin dan zirtu leh entu kan nih avangin, chumi zawmtute kan nih avang chuan thuawi taka awm i zir ang u. In hmangaih tlang ila thianghlim takin Pathian kohhran hi awm se, rinawm takin thenawm khawvengah te chhungkua te ramah te pawh kan phak ang tawh leh kan theih ang tawh zelah dik tak leh thianghlim takin Pathian neitu ni awmzia rengin i awm ang u khai. Chutichuan rawngbawltu kan hotu kan chunga awmte hian lawm takin Lalpa hnenah kan chanchin an thlen ang a, chu chuan malsawmna tam tak kan hnenah a thlen leh dawn a ni tih hi Zainah hian a tharin kan hriat nawn leh kan duh a ni. Lalpan a thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.